Awle, ka video min thlir sak thin tute chu lei vek ule. Kan video hmasa khan natural farming kan ti duh a nih chuan thil awlsam zawk leh samkhai zawk thil pawimawh tak mai kan han dah tawh a, tun tumah pawh khati lam kha kan han hawi dawn a ni. A hmasa in a sawhthing hmun chemical a tih dan vel te kan han dah zuai zuai thin a, aw kan video ina a tum ber channel ka siam na chhan pakhat pawh hi mi rethei bak berh ve te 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 pahmei thawk mawh ve tak tak ten awlsam sam khai zawka thil kan lo tih ve theihna tur khan leh han ti ve khanglang ila tlem a tiang lampang hre lutuk lo te kan lo awm thin a. Khangte tan khan a tangkai takin kan han ti a ni. Chuvang chuan thil awlsam zawk deuh zel leh tha tha ve si kha kan han lawr deuh thin a ni. Awle tun tumah pawh ah natural farming kan video hmasa ah kan sawi tawh khang atana thil pawimawh em em kha kan sawi leh dawn a ni. Awle a hmasa in thil hi ah a hlutna hriat chuan thil hnawk tak pawh hi thil tangkai a lo ni thin a ni. Chuan hnawk kan ti em em kha a pawimawhna kan hriat tawh chinah chuan a tlem a tam mawh em em zel mai a ni. Le tunah chuan a hmasa ah chuan hei hi hei hi vawkpui thal a ni. Vawkpui thal hi kan huan velah a tam thin a hnawk duh em em chabet a ni. Mahse hei hi thil tha tak mai a ni a, organic a i che dawn a nih chuan umm hei hi lei a hrik chhia te eh nge ni rannung hlauh pesticide kan tih tan te khan tha em em a ni heng hi umm ah han up anga i han up tawih anga tichuan i han sam fai anga. A khawiah maw in han dang a, kha i i up tawih kha tha em em mai dawn a ni. Tin leia i sam faia i a ro tawh hnuai te khan en mah la kan channel ehh kan video hmasa a at uam kan tih ang chi te kha hnuaih khan an awm duh em em a ni, an duh bik em em a ni. Khang khan ei mai bakah an tawm buk a ni nghal a, a awmna hnuai reh reh kha a leilung te khan en mah la a dur deuh dup zel ang. Vawkpui thal khami mulch na hnuai lei hnuai khan en mah la chutiang chuan a lo awm thin a ni tha em em a ni pawimawh khawp mai tikhan khang kha kan han up ang a hei tunlaiah atma an rawn che a natural lamah hepa natural ina an rawn vawrh ber he ber thil nge kha bawng zun tih te ahh bawng ek tih te kha tiang siam a ahh hmu chhuak tu pa kha Subhas Palekar an tia Palekar a ti mai kei chuan a lam dan kha dik ang emaw kha pa khanin Z_B_N_F a tia zero balance natural farm tih a ni a awmzia a a kawh tum tak nih chu ahh pawisa ngai lo. Maw bula awm thil hman tangkai dan kha a kalpui a hlawhtlinna thuruk a ni. Khatiang ang deuh khan keimahni bul hnaia awm thil tangkai tur kha kan hriat a kan hamkhawm thiam kha pawimawh a, pawisa seng bawk si lo thil awlsam zawk bawk si kha pawimawh a ni. Tichuan a pahnih lehna chuan tha leh em em mai chu hei heta hi e hei hi violin hlo a ni tha em em bawk mai a ni hei hi umm khang ho tangkawp ah vawkpui thal leh heng ho tangkawp kha in up chuan i lei kha ah up kha a ni loh pawn khatiang kan sam fai kha. Samfai kha han phum nawk nawk ila huanah te a nih loh pawn han dah tawih ila tikhan han khung leh thin ila lo pawn a lei a khat tia a lo mu a lo awm mai mai pawh kha tha em em mai a ni chuvang chuan kah fai tur a kah fai kha phal chi ni lo leilung doctor an ni aw ah anmahni ah hian he mite pahnih hi chemical ah. Khuarel chemical khatiang rannung te leh leia bak ran hrik chhia te tihlum thei thil hnawt bo thei thil kha a awm tha em em a ni. Vang chuan ah hnawk kha lo ti tawh suh u, a tha em em ringawt mai a ni. Umm heng hi kan han kan sam leng a rei pawh in awm leh duar ang a, han hlu em em mai a ni. Kei chuan ah pung vat vat se tih te hi ka duh tawh zawk a ni. Umm a awmna hnuai te kha han en mah ula china kan sawi ang khan dur dup mai ang lei kha chuan hrik ah var kat neuh neuh a sen eng vak neuh neuh vak zet zet ang chi te khan hnuaiah khan lo awm teuh mai dawn a ni tha em em mai a ni leilung siam rem nan ah china kan sawi ang khan ah pawisa ngai lo pawisa hman ngai lo maw zero balance natural farming ah khang kalpuina atang khan tha em em a ni ah natural farming han kalpui dawn chuan a bik takin heng ho hmanrua hi a to em em a ni chemical aiin a to chu chu ni chemical awlsamna leh a tha a thawk chak bawk a a hlawk hma bawk a chu chemical that em em na a ni a amaherawhchu a tlo lo a rei a daih lo a ni aw tichuan khang ang ai khan organic thil hi a let tam tak hian a to thin a ni pesticide te han lei la ml za a za dawn te ania za chuang te ania vawi hnih thum kah to em em khang ang lei ngai lo khan awlsam takin i huana i huan leilung siam thatna atang khan heng vawkpui thal te vailen hlo te hi a tha em em tih ral mai mai tur a ni lo a peih ral mai mai tur a ni lo ih sam thlua ka tianga i up tawih emaw leia i ti peih i phum peih lo a nih pawn i leh khan inchak mai mai se la khan tha em em mai a ni umm tikhan nakinah ah leilung tana tha thil dang rawn dah tel leh dawn a ni aw kan tum kha hre reng ila thil awlsam zawk leh Keimah nena kan ban phak tawk kan nawlpuina kan thiam tlan tur ang chi thil kan rawn dah thin a ni a, a aia tha zawk deuh te pawh a lo awm mai thei e. Amaherawh chu tuna kan thiam tawk, tuna kan sawi ang kan thiam tawk leh kan hmuh phak tawk, kan ban phak tawk thil kha kan han hrut hram hram thin a ni kha min lo hriatsak dawn nia. Aw ni leh phawt ule.